Kan fel vang te, kan tlin vang te ni hauh lova a khawngaihna chunga khawngaih leh chhawnna rawngbâwl theia min siam a hun tha min pe lehtu kan Pathian Jehovah hming fakin awm leh rawh se. Amen. Le lo thlir thintu zawng zawng te in za hnenah Pathian malsawmna taksa leh thlarauah a tharin lo thleng leh rawh se. Amen. Tun tumah hian thuchah pawimawh em em mai kan han zir ho leh dawn a. Tun tuma kan thuchah thupui atan chuan Isua neitute chu tute nge tih thupui hmangin Pathian thu kan zir ho leh dawn a ni. A hmasain kan Bible chuang inngahna i lo chhiar leh ang. Thawnkhat zawn a phung thum chuang ruk. Tu pawh amah awm reng chuan thil a tisual lo tu pawh thil tisual chuan amah chu a hmu lova hriat pawh a hre hek lo. A thu thianghlim kan suar te Lalpan kan saw tan a tharin mal min sawmsak leh rawh se. Amen. Awle, ringtu nuna pawimawh ber chu Isua neih hi a ni a. Chuvangin Isua, kan Lal Isua neih hi a pawimawh em em mai ni. Ringtu nuna pakhatna chu Isua neih hi a ni tawp mai a ni. Lal Isua kan nei loh chuan kan dan zawmna hian tangkaina nei lova min chhan dam thei bawk hek lo a ni. Chuvang chuan Lal Isua kan neih hi a pawimawh tak zet zet a. Lal Isua kan neih loh chuan sawma pakhat leh thawhlawm kan pek thatna te hian engmah tangkaina nei lova min chhan dam thei bawk hek lo a ni. Chutiang zelin Lal Isua kan neih loh chuan kan tawngtai thin te, chawnghai kan tawngtai thin te hi tangkaina nei chuang lova kan min chhandam thei bawk hek lo a ni. Chutiang zelin Lal Isua Krista kan neih loh chuan kan inkhawm thin te, la kan sak mup mupna te, la kan sak thup thupna te, heng zawng zawng te hian tangkaina nei lova min chhandam thei bawk hek lova ni. Chutiang zelin Lal Isua kan nei loh chuan kan zu in lohna te, drugs damdawi kan khawih lohna te, ruihtheih thil kan khawih lohna te hi tangkaina pakhat Mah nei lova, chung chuan min chhandam thei chuang lo a ni, min chhandam thei lo a ni tih kan hriat a ngai a. Chutiang zelin Lal Isua Krista kan nei loh chuan rammuai hnawhchhuah te, damlo tihdam te leh thil mak Tinreng tihna te leh Isua hminga thusawi thin te, heng zawng zawng pawh hian engmah awmzia awm lova min chhandam thei bawk hek lo a ni tih kha kan hriat ka duh tak zet zet a. Lal Isua chuan Mathaia bung sarih chuang 21 hnih hnih ah hnih thum ah chuan hetihin a lo sawi nih kha. Chumi nia chuan mi tam takin, Lalpa, Lalpa, i hmingin thu te kan sawiin, i hmingin ramhmuai te kan hnawt chhuakin, i hmingin thil mak tinreng tam tak te kan ti thin lo vem ni? an la ti ang. Nimahsela kei chuan, Nangni thil sual tih ching deuh ka hre ngai lo a chu ka hnen ata kal bo ro ka la ti ang tiin a la chhang ang, ka la chhang ang a ti kha. Chuvangin Lal Isua nei si lova rammuai lawh chhuah te, Lal Isua hminga thusawi dum dum te, Lal Isua hminga inkhawm thin te, sawma pakhat pek thin te, Lal Isua hminga tawngtai te, thusawi te, thil mak chi hrang hrang tih te hian tangkaina nei lo min chhandam thei hek lo a ni tih kha a chiang em em mai a ni. A ni leh tute nge Isua neitute chu? Kartina Pathian dan bawhchhe thin, milem be thin te, uire thin te, sawma pakhat eiru thin te, nu leh pa zah lo te, rukru thin te hi em ni ni le ni ta ang leh Isuan eitute chu pawimawh hle mai. Tunlai Kristian te hian ngaihdan mak tak mai kan ngaih a. Sawhsawn har em em mai ngaihdan mak em em mai kan nei a, chaw chu Pathian thu sawm pek kan inzirtir dan hi a ni. Kan Pathian thu sawm pek kan Pathian danah chuan. Keimah lo chu Pathian dang nei suh, a ti. Kohhran tinte hian Pathian dang nei chu kan duh lova kan haw em em mai a. Isua neitute chuan Pathian dang kan nei tur a ni lo tiin kan inzirtir thin a ni, kan inzirtir lawm lawm thin a ni. Chutiang zelin milem be suh a ti a, milem biak te hi kan duh lo a, kan do em em a, kohhran tin ten a lawmawm em em kan inzirtir fo a ni. Tha em em mai a ni. Chutiang zelin Pathian hming i Pathian hming i lam mai mai tur a ni lo tih te chu Kohhran tin te mi tin te chuan kan inzirtir a. Pathian hming lam mai mai te hi kan haw em em a. Pathian hming Isua neitu te chuan milem kan be tur a ni lo va, Pathian hming pawh kan lam mai mai tur a ni lo tiin kan inzirtir a. Tha em em mai a lawmawm em em mai a ni. Chutiang zelin nu leh pa i nu leh pa chawi mawi rawh ti. Nu leh pa zah lo tu, nu leh pa musit tu te chu Kohhran tin rawngbawltu tin te chuan kan haw em em mai a kan do va. Lal Isua neitu te chuan nu leh pa chawi mawi tur a ni, zah tur a ni, an thu awih tur a ni tiin kan inzirtir fo a lawmawm em em mai a ni. Chutiang zelin tual i that tur a ni lo, i ui re tur a ni lo, i ru tur a ni lo, dawt a hretu der ni suh tih te, awt suh tih te, heng zawng zawng te hi kan pawm em em mai a. A tual thah Sual te kan haw em em mai a, a do in kan do va, Kohhran tin te hian rawngbawl tin te tu tin te hian a tha em em mai ni. Isua neitu te chuan tual kan that tur a ni lo va, kan ui re tur a ni lo, kan ru tur a ni lo va, dawt a hretu der pawh kan ni tur a ni lo va, kan awt tur a ni lo tiin Kohhran tin te chuan kan inzirtir Thin a ni. Kan hua heng Pathian dan bawhchhiat hi kan hua a kan inzirtir thin a lawmawm em em mai a ni. Amaherawhchu Pathian dan sawm zinga a palina Lalpa chawlhni thianghlim bawhchhiatna hua a zirtirtu te ve thung erawh chu Isua nei ve lo tu ang hialin Kan chhuah a kan inzirtir thin hi a mak lai tak chu a ni. In lo chik ngai em? Tunlai Kristian te hian Lalpa chawlhni thianghlim Pathian thusawm pek zing a palihna a malsawm a tih thianghlim hi Lalpa dan sawm zingah hian kan ngai lo bik em ni aw ka ti thin. Pathian chawlhni thianghlim i Lalpa dan zingah hian kan chhiar tel ve lo em ni ka ti thin. Ngaihtuah chian a ngai a ni, unaute u. Lal Isua lo kal ṭep tawh. Chuvangin heng hi Lalpa in kan hriat a duh tak zet zet a ni. Hetiang ngaihdan hi Lalpan a haw em em mai a. Thuthlung lui hun laiah pawh khan heti hian a lo sawi a, a zawl nei Mika bung nih changkuaah khan, Chuvangin kei pawhin ka kawng te tumah zawh in awm lova, dan thua mi thlei bik in neih in neih zawk ang zel hian Mi zawng zawng mah hmuhsit awmah leh tlawmin ka siam cheu ni tiin Lalpan a lo hriattir thin a ni, mite kha a lo zirtir thin a ni, a lo hrilh thin a ni. Amah kan Lal Isua ngei pawh he khawvelah a lo kal khan ti hian min hrilh a nih kha. Mathaia bunga chang sawm pakual sawmhniah chuti chuan tu pawh heng thu bek te ber zingah hian pakhat pawh bawh chhia a chutiang ti ve tura mite zirtir apiang chu vanramah mite ber an ti ang. Amaherawhchu tu pawh zawma Zirtir ve apiang chu vanramah milian an ti ang a rawn ti hial a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Hei hi Lal Isua zirtirna a ni. Chawvangin haw u, Lal Isua zirtirna hi i pawm ang u. I ngai pawimawh ber tawh ang u. Kohhran tin te hian Lal Isuana min zirtir ang hian Pathian thupek zingah hian a te ber pawh hi i baw chhe duh tawh lo ang u. Chutiang mite chu Lal Isua in ro a rel hun a vanah milian kan la ni dawn a ni. Chaw chu Lal Isuan a hre chiang em em a ni. Chuvangin Pathian thupek zingah hian Pathian dan sawmah hian thlei bik i nei tawh suh ang u. Lal Isua min zirtirna hi i awi ang u, i zawm ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan zawt atan malsawm rawh se. Amen.